bai le vek ule voina kan zir to chu John Donne a poem phwa Dead Be Not Proud ti khani hei hi Holy Sonnet 10 ti poin an lo soibok thina he la phwa tu John Donne a hi kumsang khat zanga somsari pahnia pianga kumsang khat zaruk somthum pakhat khan a thi a John Donne a hi Metaphysical School of Poetry chhar chhuak tu le vong nung tu ania tin ama hi English mi ni in Christian ania he poem Dead Be Not Proud hi kumsang khat zaruk le pakwa khan alo ziaka ama ero chu kumsang khat zaruk le somthum pathum khan a publish thei chau ani John Donne a hi mithiam tak mai ania ama hi Oxford le Cambridge University ate local to ani awangin athiam ti hi a in she boka a in chuang ve em boka voina kan poem zir tur Dead Be Not Proud ti hi tar som pali ania ama ero chu athu te po hi ol ai lo tak ania tuna chuanin kan lo en chiang don ani a poem thu hi bi chiang tur chuan tar te te in kan en chiang anga tar khat na le tar hni na a chuan he poem ziak tu hianin thi na chungchang aron soya thi na hi mihring ang mai na ron bia a hei hi personification kan ti anita chumi omzia chu nun na nei mi alo ma nia a shan pa anun na nei lo thil nung mihring ni mi alo kha mihring anga an treat a mihring bia ka an va bia kha personification chu ni he tar khat na le tar hni na hian John Donne a hianin thi na kan ti det hi mihring ang mai na ron bia a in chuang lo tur le chapau lo turin a shila a chan chu mitam takina hlawa mo an in ti khan thi na hian hlau tak tak lo ani ati ni tar thum na le tlar li na ve thunga chuan mi te hi an thi tak tak lawa an mu hil mai chau ania chuwang chuanin thi na hi a khongai thu a ron soya John Donne ngei po hi a thi don lo angin a in soi ani tlar nga na le tlar ruk na a chuanin he pom ziak tu John Donne a hian thi na hi mut ang mai emo chol ang mai angin a te khina chuwang chuanin thil thalo ani lawa mut ai po in thi chu alo nuam jok mai the ani ti in a soi nge nge ni tar sari na le tar riat na ve thunga chuanin Donne a hianin thi na hi nun na nun thar kan nei le na tura kalkong ang mai angin a soya chuta chuanin mi tha chitin reng an kala mi tha te chau an kal theina kong khar ani in a soi ani tlar kwa na le tlar som na ve thunga chuanin John Donne a hian thi na hi van nei na te khwa nu te sal chhor mai angin a soya thi na tura thu pe tu chu mi beidong tak te le lal te chau an ni atia tin thi na hi in daw na te tur te le dam lo na nen te aron khai aron soi zom veka tar som pakhat na le som pahni na a hi chuanin he pom jak tu John Donne a hian thi na lo po hi olsam taka min mut thil tir thei tu jux le magic spell an oma chuwang chuanin thi na kha avazota engwangin nge I in chuan em tin thi na chu azota ni tlar som pathum na le som pali na a Donne a topa ron khar na a chuan thi na hi thil inkar ani in a ron soya tuna kan nun mek le nakina kan nun le na tur kan chatuan nun inkara hun toite lo om angin a soi ani nakina chuan thi na pialam rama kan omanga chuta chuan thi na po hi a om le to ngai lo ang ti a soya hei wang hianin thi na kan ti det hi in chuang tur ani lo re re ani tuna chuan word meaning te kan lo en tonga hemi poma hi chuan word meaning thu har kan ti angkha atam lutuk lawa pathum cha hi karon ti tela tin hemi poma thu sha thiam lo alo omani chuan comment section a hianin in lo comment don nya pakhat na a chuan personification ni china khan ka soi to thawa amai ro chu kan soi non lenga personification kan ti chuan literature method an man chi khat ania chuta chuan le khabu ziak tu emo thu ziak tu emo poem ziak tu te hianin
object thil nun na nei mia lo hi mihring anga an treat a mihring biaka an va biak ang te hian personification chu a soifia theita ani he pawmah hianin kan speaker John Donne a hianin date kan tih hi mihring ang maiin a treat a chu personification tih ania example dang le ah chuan Christiana vanram kawng zawh tih ah khan rin awma tih te kha lo awm ta a kha rin awma tak tak mihring niloin a lehkhabu atanga kan han en fiah chuanin mihring emotion le mihring rilruput hmang kha khami Christian te vanram kawng zawhna kan rilruput hmang khami kha mihringa a rawn chan tira rin awma tih character kha lo pian phah ta ni nihna chuan poppy tih hi nia hei hi tlar sawm pakhat na a awma poppy hi pangpar chi khat ani a he pangpar atang hian opia man siam ta a chu ruih theih thil ani ta ni chuanin flower language kan ti ah hianin poppy hianin thihna hi a rawn represent ta tin a pathum na ah chuan he poem topic Dad be not proud tih hi mizo tawng kan lehlin dawn chuan o thihna inchuak mai su tih ani ka video siam te min lo ngai hlut saka min lo en saka wangin kalom em e